clear tu te chubele vekule hole tun truma chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chua vai film latharlam are tak mai September ninga han ti chua mai inspector zende ti chu kan clear ho vele thung dona ni he film hi atak tak be chana han siam ani ngeng he kumsang hajakua somsari chowela chuan film industry point ma son chaklea chuti rualin misual te po aron huang taw viewa police train khat chuan chu misual te chu rekin anzinga che trazual inspector zende chanchin kan clear ho donani inspector zende chu bong nutela turina intlarwea chuti lai chun papakhat hian radio ngai thlain chuta chuan Delhi Tihar zela ama zan lokin taklam chuak anom thu haron puanga zende chu bong nute po lalovin anin lampanin atlan ngal dor mai achungte point burok ne na haron let mai chumakan lotia zende chuan a uniform ma hangal anu pui point makti mel takin ani chu halo en hau mai tul thattunun rong set mai kalbos rasbaka anaute pali chu zela tang chuan an plan chuka zelkong kharbul mai chuan karnak fe mai hian ani chu halo lam a driver chu kala bil nu ni ngei na langani zende chu office lama atlan ngal thuya constable te chu an telephone a thatlo check turina te a thatlo wangna siam thiam ko ngal turina te boka relote a telephone siam thiam po aron thleng zui zende chu aman mo to tuk chuti line pa pakhat hian telephone ri dan aron zira zende chuan phone ri tak emo ati azir tu pa chu telephone ri dan a han zir tir leya a ang e mai ti in chung lama chuan lovo om ri turin atia chu pa chu aman zui ngal mi mai phone siam lai chuan an phone chu ron ria zende le constable an tlan lut chuti line a siam tu pa chu leya lo tlave bok an mi manan shen line zende chu DGP chu naron bia engamoti tur an ron pe nei ti hriata chuta zende chu anui sang mai abu her call bike chu tinungin atlan chu zui ngala Maharashtra Police Headquarter lam chu panzuita DGP chuan kar chu atlan chu thu halo shrila tun main inspector zende hian kal chu halo manto ani ome ani phunga hriat lo zende chu zotin kumsanga jaku somsari pakhat alo langa misual pakhat chu zamo phel hlop kopin inspector zende chu nalo umek antlan thuite lul nen ha melpo pumang lawin inspector zende le misual chu hanin man theita chuta chu misual chuan anti tu ro man chu zende hena chu na hril tawek mai kar le anaute ho chuan sumdong pakhat office chu han lo rok meka chupa chuan akor chu a hak lo wangin azamo te chu a hup trut mai a perfume mangin chu pa Mr. Agar uala chu kar chuan han fiam vela kar chu receptionist som nalama chuan ron kalin meichhia chu a han fiam vel chu receptionist chuan Mr. Agar uala perfume chu a mana wangin a han chai kual vela chuti meichhia chai lai chuan zende chuan ani chu loco zende le kal te chu a hain beng berek ta chuten sual tak nuwa chuan zende chuan kar chu manin kar naute chuan pistolin lo tin trupa ma se zende naute point chu ho chu an lo tin ve bok chu thil chu hun liam to ni zende ne na DGP chuan CID hoina Tihar zela tang atan chu nuwa kar chu an chui zui zel thu lo hrila inspector zende aya kar man thei tur dang anom chuang in na hrelo ani police officer dang chuan inspector satli ina aman thei chu han ring lowa ramsang palia tangin zel panga zet mai chu atlan chu san theya kar chu Interpol ho point man tumin anave mekani mase DGP chuan inspector zende chu hatlang tlap kar chu pamel thatak mai le mechedu zong tak mai ania meche te chuan an zoom sual fo thin rengani kar chu an nel te ani in sexte manpuin chumi nuwa chuan chu meche khongai thlak tak te chu athat tamai thrina kar chuan mi somthum pani zet mai chu halo thatto ami thate chuan swimsuit an hatlang puya chu mai baka afim khur ema wangle manahar ema wangin English chanchin butet chuan rule tin apingan phuang he DGP chuan inspector zende chu karaman tur chuan adita ti chuan inspector zende chuan mala chhota bazara te munsang te kalkualin karaman tur chuan thei to pachuta athori mema wangin anupui point
Carla Zoki nupuya ine niang chu kalauti maya hati fiam thu hiala Inspector Zende chuan anupui fanaute po awuablum man meu loane chu tiang taka pathogrim chu nima sela Inspector Zende chuan keimang bokin thleng silte ashar ve mema anupui chu aduat ema ti ha atum loane anupui chuan ama an thlan chan chu zotin ani point kumsom pangaliam ta a Carla chu aman ani wangin DGP in ama chu athlang ta ti anupui chu shrila anupui ti tal chu ahan nemvel chuti lai tak chuan phone aron ria police station lama train alone Zende hena chuan hotel pakhata Carla ni om tak chu an mu thu an ron shrila arangin airport plaza lama chuan Zende le naute ho chun kalzui ngao ani chu hotel receptionist angin anin cheidang lama chu hotela chuan Inspector Zende chuan car chu ngei na ria car chu pom chiang police te chuan room sang chu han dapa room pakhatami chuan aron chan lo wangin an ring helta chu pindan kongkhar chu han vate chia ma se kala lo zo kani si chupa chu France khole tuiania kala thalak an nei chu a hlui to ema wangin chupa emo chu han ti maya France pa zo chu Inspector Zende le naute chuan police station an hruaita ne room pakhat an lu chu lo chu Zende chuan a han bi le dona chutia uluk taka abi lai chuan anaute chuan an man hnelo thun rot soi wangin Carla lo zok chu Zende chuan a hling ta kar chu vanei thlau takin a him ta hlau mai minister chuan DGP chu misual ni lo zok an mana wangin alo hau shepa Inspector Zende chu suspend turin na tibok ramlian le ram hausa ni in friends chu India ram chuan aza ema amile sa chuti tak maya thil ati sualo chungpua an lo mana wang chuan fresh sarkar chu India ram chuan a hlau sia chu wang chuan Inspector Zende chuan ator angai ta ni Carla mi tha te chu atlang boin ram chang kang mi te han ni fura chu wang chuan chu ho chuan India sarkar chu pressure han pena sa hle police pakhat chuan Mumbai police chuan thei to pin chuan a in thei to ki ato zolo ni tin adeu song reng lea chu chuan DGP chu atilung oilo hle atuka chuan Zende chuan DGP chu wa hmuwa DGP chuan Zende chu suspend atum ozong lo ati tur chu tile thoi turin natia Mumbai police te chuan car chu an man ngei turani ti chu DGP thupe kan mia mai boxi car chuan airport atanga thlo chu a han tuma ma se airport a chuan an lo check uluk le si chuwang chuan atan tlan chu aina a om lo ani ti hria Santa Cruz airport bula banga chuan wanted ti thalak loin tarin car chuan a thalak chu muin a thalaka chuan I love Mumbai police ti lo zikal maya chu thil chu Zende chuan muin reilo te a athurwal puitu SI Jacob po ron kalin ani chuan DGP thupek anga ama atroyom don thu a hrila chumin hnuwa chuan SI Jacob chu Inspector Zende bula chuan ron kalin anina zanri aron evea chuda chuan Inspector Zende chuan kala chuan nupuya nei thule aming chu sante la nei thute aming in zia tran na chu CH ani na in SH anga anlam thin thute Jacob chuan Zende hena chuan a hrila sante chu America omin kalnen chuan in then ma sela in then na lekha mumal takin nan lati fellow zanrei pa chuan an man theidan turte han ngai tua han soidun vel chuti line karle athurwal puite chuan Indiaram chu sana America kalhan lo tumve mekboka chuti lai chuan vanei thla takin railway police hoin rela chuan kalatlan chu pui pakhat chu han lo man hlau mai chupa chu tomar nin Inspector Zende chuan a hria ama chu wa hmuta chuan mi man pa chuan atira chuan tomarani thu chu a soilom loma agarwala ni thu te chu a soivel ma se ka chuan a han bel chianga a ke vung te chu han mali sakvelin atopa chuan chupa chu adop chuak theita kal te chu hotel panchatra an thlen thu a hrilta an vatlena police an ni thu ten soita ka chuan receptionist pot chuan an ni chu halo tran pui thuya karle anau te chu an kalbo to thu lo hrila rel manga khoimolama kalan tum thu lo hril an telegram don te po chu a hril veka ti chuan Inspector Zende le anau te ho chuan chu receptionist chu an lo dor vel mek lai chuan
papakhat chu ron kalin ahma an soi hotel room a chuan a thleng to thina ni ti chu haron in soi mi amaya chu hmuna chuan aron le don ti soin receptionist nera chuan ala rualo te haron zota inspector zende te chuan foreman hak lo wangin police an ni ti a hrelowatin ni receptionist chuan chupa chu ni thu mit meina han hrila an mit mei te chu constable chuan a hriat thiam lo wangin enge kan ti don sara ti ta a chu chuan chupa chu tiral khelin ma se reilo te a zende le nau te chuan chupa chuan man thei ta ni ti chuan chupa chu thaler thing pakhata hian an phuar beta handop zui ain puan du lo wangin thing lera khuebu chu vomdar an tum thu ten soya chutianga hanti ta ka wang le lunga antin tak oi wangin chupa po chu hain puang ta a kar chuan pune lama pan thu le bai ka le thu te a soya pune atanga longmanga US sepan atum thu chu ha soita ne a bike number chu GRD 5460 ani thu te soya lelama chuan pune lama kar le naute ho po chun lo thleng to longmanga ninga hnuwa pune chu an chu san don tu kar chuna nauten hena chuna hrila chutin lo ti lai chuan meche pakhat hian kar chu aron be sei ma se na pakhat chuan awa chon chai ta zoka chunu chuan an ni chu thin rim fe na kal sandai America an thlen huna an khosak dan tur vel chu kar na pakhat chuan alo sepro tui vela dollar ramhan dan turte nula tam taka mut pui dan turte chu aso vel lain kar chun chupa chu ang hong aron zai sak tap mok mai tuna chuan ruang pahni chau kan ma mo ta hati zui chudi lai chuan zende chuan DGP chu lo ha ka arukin an ni hian meeting an nei dona ne DGP chuan zende te na chuan meeting arot miawa an meeting lai chuan zende no pui chuan thingpui ron semin DGP chuan hei himo commissioner chu a hantia zende chuan anu pui chu commissioner tin midang hena chuan a soi thin miawa ada lalle me mani DGP chuan Goa police ho chu hrilve mialo turin an ni chu tia chuwang chuan arukin an vakalanga kal chu Goa state atang chuan vaman an tum don ani achan po Mumbai police te chuan mingthatna zong chu khum ve kan dua Mumbai a kal chu nili ngotata chama an ni chuan an man thei silo chuwang chuan an mingchena chu lia khu an du ni zende chuan ringnuna hian mangai pakhat chau nei turania visual po voi khat chau nei turani ati mi mai ti chuan zende chuan Goa karaman turin patil te SI Jacob te desmani te naikle patikar te chu a hruai don ta DGP chuan flight in kalanga hanti taka chuan anni ho chun ding suo mai thona na chu ngai lo miawa zende chuan court su ta have trata chu anupuin an thenom pa ta a ho sakani zara chuan a commissioner chuan zende nena chuan ruak lekleka mechelam thin te Goa an kal thin ti asoya chung ho chu arugina thigani ti zende po chuan a hrethiam an muddona anupui chuan aip te a all the best ti chu taipin ada sakhe he chumi hnuwa chuan zende le naute chuan Goa chu han thlengta ti chuan Goa chuan inspector zende le naute ho chu han thlengta a July chuan picnic turangin anin soi bike nei tu paina khan vakalin chupa chu jeepin to ania ama chu lo vain in chunga chuan zende chuan anau pakhat chu lu tir chuti aruka chu in chungan daplai chuan in nei tu pa chu ron lutin lai phirin an ni chu ron tina chuta chuan zende chuan police an ni thu a soi ngei chu ngai ta ne chumi hnuwa chuan bike kha pintoan ruka ni thu soi wangin bike aruka zuar thin chu han vapana chupa chuan kalana le ngei thu chu halo shrila ma se kar chu a om na hriat big lo thu an ni chu halo hril ve bok chu tiang ani ta ka wang chuan an za chuan an phek zon tangot maya kar la chu mu mai turin om du big lo ti chuan zan lawa chuan zende chuan an autte chu team nia then rangin an ni chuan 5-star hotel le 4-star hotel te chu adap tir ta ma se chung hotel chang ka nga po chuan kar chu a om hau lo kar chuan atek tika thlak to mi hausa ho kara chuan a khosadu to mi alo ane kar chu 5-star hotel vela chuan om to lovin mi pa ngai om nalama chuan a oma beach vela chuan khosain chunglaya ate vel lai chuan zende po chuan cheidang lamin chunglai vel chu aron dap ve boka
zende chuan kar chu a muteu thin hle mai chutia an ni pahni in muteu taka an lo ve lai chuan chulai vela in ti hlim pahni te chu hin ti buain pakhat chuan pistola phor tamaya zende chu vain rol vatin police ani thu a soipal ta hlau mai chu vele kal chu atlan bo ngala police ten zende po aron man ngal police station a zende chu hruai in ain soifi angai ta viau maya chuta chuan Patil Khan lo thei lawin zende chu amak pa nga ron soin aron la chuak thei ta shramani Mumbai police te chuan goa enge an ron ti in inspector pakhat chuan azot chik em mai leng hala zende chuan picnic angakal ani thute anupui chu athik thu chiat em awangin in cheidang lam angai thute chu inspector nena chuan soin ani chu anbum thei shramani DGP chuan zende chu biin zende nena chuan Goa nai taka aron kaltur thule thulo man riat chuan anni chu aron pui ngai tur thu a soiboka chumi hnuwa chuan British Foreign Minister ina kala India Police ten anman thailo chungchang a soina chachin tharta chu an lo ngai thla ni som panga zetaliam to hnuwa po India Police te chuan anman thei hau silowa chu thil za thlak tak ani thute chachin tharlama chuan alo po chui mai Lelama chuan kar chuan mi pakhat chu lunglua sumdon pui tumin a han be fal vela chutia bik fal vel lai chuan chupa chu a that le tak mi amaya kar chuan chupa ruang le passport te chu amamo mio wangin chutianga ti chungaya India rama chu san theina turani phot chuan ti hre anei hau lo mai chuti lain Mumbai police station lama ve thung chuan DGP chuan police station chu haron to lai takin zendenu pui chuan zende chu thilpe karon tum ve boka DGP chu reporter ho chuan alo bor luaya kara anman thelo chante po chu han zot bok ani chuan thathakin alo changa chuti lai chuan zende no pui local chu muin a pularon kal turin atia ani chuan DGP nena chuan apasal tana athilron kente chu hrilin apnena chuan engtinamo pek dano omangem le tin naron ngai vena DGP nena chuan an in nei champha ani thute a soitaka chuan DGP chuan keima nge in pek dan kalo ngai tuange tin zende no pui chu lim takin a hon tir ta chuti line zende le naute ho po chuan rowan lo larel mama engtin nge an ti zelang ti te chu soikhomin atuga chuan in thendar zayan rela an kalna tur thau te chu le khaphega chuan ziakin an pot diat Patil chuan Divar Island akal don thu chu asoya Divar Island lama chuan Patil chuan kalkha avamutani zende te chuan amazan chuan police ten ruang pakhat an mu thu chu chanchin bulama chuan lo chiara chuti line Patil chuan zende te hena chuan kar a mu thu chu aron report ve bok Patil chu clear kar kal turin feria chuanga ferry hi kan hret hiamang chumo Mizo point tuipui ferry repo kan nei thin kha thirkar le lam kal turin motor te mihring te an chuang thina chutiang chuan chung ferry te chu a service thina ni chu ferry a chuan kala bike po chu homve bokin kar le a thian pa midum le patil te kha han chuang ho ani ma se kal te chuan patil chu tungen in hre hau lo patil chuan ama mai chuan kar chu aman ngam tlat lowa chutia man lowa a chuwa wang chuan zende chuan patil chu a hau shrep mai ifa te hena ipa hi doi zep takani tin ka hril donem ni ati hial hea chumizan chuan zende le anupui te chu anin bia chitarang chuan zende chuan kalpo chuan anupui chu ala then lo miu wangin a biak ve ngei chu aringa kala ba de te po chu a hrechianga chu wang chuan a biak ve ngei chu a ring tani ti chuan US phone tlang theina tur mun phone buta chuan zende chuan anaute chu kal turin atia anni po chuan phone but sang chu fangkual velin chutarang chuan chung lai vela chuan ka chu aron kal fo ani ti por hrethiamin man ngei an tumta ma se kar chu an man fu thei tlat lo mai tuna chuan zende chuan kar chu anungin mo ha thina mo midang te tran pui nai mo poa man ngei du ta chuti lai chuan an kalpui te zinga pakhat chuan a thian police ve tho Delhi atrangaron kalchu muin anin beta a chuta chuan an pialoka Delhi atranga police officer anron tir thu chu chupa chuan soin alampan chuan zende chu wakala
tho puya watuma ma se chu pala chuan alo husit vio mai sia anni chu tho puya tum tlat lo zende chuan athil hriat ang te chu pa chu hrilin ma se chu pa chuan zende te chu alo husit vio maya anni chu akal san zuya ma se zende chuan nangni point in homework in ti thalo ve thawaniang ti thaura chu ti hara khan ani khan a birthday lo min zel tang le zel viang tu te zong zong kha a hrai rui lo turania hati ve shama a hming pum dik tak bo chu a hril bok chu Delhi police officer nena chuan anaute zinga pakhat chuan kan mi le sa te kan en thlak tir donem tima sela chu police officer chuan chulai phone bu chu angai vendu hau lo mai goa chuan samrei to ngareng sia poisa po an nei to manglo ti chuan sarkar poisa chu an man zo don ta ka wangin an mani poisa po chuan mang ta hiala chuti an ti khom lai chuan mi pakhat hian an ni chu a en thlareng ani ti chu han hrachuak ta chu pa hriat tur ngai chuan an nui vak mai kumsa ka go somriat paruk April ni ruk ania zendele Jacob te chuan Julaya kala omreng na chan chu han ngai tu ta kar chuan mi pahni atha to wangin passport po anei to ngei nan ringa chuti ni chuan long manga chulai hmuna tranga America kal chu atum ni nan ring ta ni ti chuan long chol na hmun sang te chu fan kur an ril ruk ta chulai hmun chu azawin mi le sa hanei tlem ro puisi an tan chu no hupur om vio mai le chuti lain kar chuan passport chu halo siam danglam to a long manga India ram chu san chu halo tumru hle lelama chuan minister chuan ahma a Delhi police te kaltlang khan Mumbai police chuan an mi le sa harukin goa an tir ti chu lo hreta DGP chuan athupe ka kal an ni lo thu halo soi maka chol lai ran kalanga an thu soi eng tinamo an hresual mai mai ni ang hati tata minister laka chuan zende te chu a chan tat mai ni goa DGP chuan chung thil thleng te chu halo hreveya ma se inspector mol zet mai khan Julai muna chuan kar chu a omarin lo thu asoya DGP te chu alo min ve theitlat tuna chuan patel po chuan anjinga telve chu angam to ti zenden hena chuan a hrila zende po chuan chanswe khatal pele chu atum tlat chuti lo ti lai chuan rimoi tum thiam te chu chung lai chuan ron kalin chumi zana chuan chulai bara chuan in neyanom dona partian huai hot dona ni ti po an hreta chulai chuan kal chu haron kalve ngei po ringin ani ho chuan chan zain rel ta ni zende chuan chulai hmuna chuan hunalo manga chuti lain Jacob le naute ho chuan longchol mun lama chuan kalakha vazon an ril ruka mase Jacob le naute ho chuk ta chi kara chuan chungin kar chu anung theitatlat lo maya chulai hmuna chuan ani ho chu anom le ta jok chulai hmuna zende an hunalo man lai chuan kar le nau pakhat chu ron luta zende chuan kar te chu eilein turte va pe a hanni chuan an order lo thuan lo soya ma se chu ti lai chuan zende chuan kar nau pakhat chu bein kar chu mana tum ta phut maya ti chuan kar nen chuan in beita chu ti lai chuan kar nau chu pon lama lo tlan chuk ve boka chu patil chuan lo huin tuna chuan ka chance thalo thleng ve ta ti pain bucket chu a chi chuana chu baron tlan chu awa suta buru mai ti chuan chu pa chu patil chuan a man thei ta ne lelama chuan zende le kar po chu han lo lain bek berek ve boka chulai hmuna chuan buina chuk ta nuai mai chuti lain zende naute ho Jacob te desmani te nekle patikar te po churon kalin kar chu hanon manta tuna chuan kar chu mantain motora nei boxi lowa puneya chuan anda reng thei don boxi lo Mumbai an pan pui ngei chu ngai dona zende chuan eng tiang point ni sela Mumbai kan thlen pui ngei angai tin Jacob chu hrila anni chuan molom na motor chu lain goa chu sanan tumta ne an chu ma chuan in nei tharte molom tu tenen chuan anmi man te pani chu thlan han lak pui te a ti chuan in nei lom na motor ange mai chuan kar chu honda luta Mumbai an pan pui ta chu ti line anau chu goa police station lama chuan an hruai ve boka chu ti line inspector hena chuan an hotu te chuan inspector zendele naute chuan ramrian kan turani lauti anron hril bur mai ichun inspector chuan zendele naute chu zuyang aita chuti line patil chuan an motor chu khalin ambulance kumni zet lo khal to ti soin ani chu thlamu taka chuang turin atia
kong laka chuan kar chuna juna chua thu soin motor chun tin tira kar chun tlan chua tum lain zende chuna man le shram kar chuan zela tanga karon chua le huna email hi ka chin chia karon mule nge yang se hati lain zende chuan kain mule don ni halote chuti lain goa police te chuan ram ria chuan roadblock an lo siam tlat mai zende te chu motorin an tlan tlang thei don talo inspector chief ru ka chuan an ni churon zuita zende te chuan kar train kar chu la chuakin a zonin an zona ma se goa police te chuan an ni chu an man tlat si ti chuan police te chuan kar chu hanin chu ta aman tu zok ni anin chu a chan po aman tu chu an minga thadon mmc zende te chuan an man na in goa rama an va mana wangin goa police te chuan an ming chiat na tur ni in an hrebok sia goa police te chuan ming that ngei chu duin zende laka tangin ka chu chan chu ngei an tumani ti chuan an ni ho chu anin chai ta luai maya chutilin chu nalama chuan kar la ke an phuar be na chu apit lak maya kar chu tlan cheta zende chuan a zuya haman le ma se inspector chief ru ka chuan pistolin zende chu haron tin tatlat si vane thla takin chulai chu Mumbai police ho area haloni tat hau maya inspector chief ru ka point ti thei anei talo chuti lai chuan DGP le ho te po chu July muna chuan aron thleng ve ta DGP po along khermai zende chuan a ming chit na zong le khu turin kar chu haman le ta tuna chuan Mumbai police te po ril runuam takin nanom thei toang chutiami sual ming thang tak amana wang chuan inspector zende chu president medal dong masaber hanita assistant commissioner of police in kumsanga zako somko paruk khan a pension tahial heni tuna chuan inspector zende po a duty ha taka hati nuwa plotling takin anupui nena chuan ron le lea a commissioner anupui a home minister a president te po niang chu nena nge mai chuan lim takin ain report ta chuan movie chu lo top ta ne tirtute hatop thelo thil zowain kaloma lo damula lo hriselula pathian remati chuan timdang nen hmule thui kan tum don nia